Ton Shiat Lorkhom collected by Shiat Puya Pachuao Pakhatna Kapi Thla Kamu by Lian Zuala Changte Thina hi anatiro imangai em kalta te kha voi khatal mole don ta la iduang emle nie he zona hi tu po hian kanin zot to vekin karing thina thina hi chu ana ema kan mangai ngoi le kan la chan phal hau lo ten million san phe hi chuan siam tu dem rum po thil ol takani thinu pialam ram hi au min ring ve emle he po hi pia thei si lo zona tam takte zinga kanin zongun berchu haninge yangle tharau hi ka mutwa mithi te tharau hu hanga ji hi ka riani nie kapi kha ka nga ya ka mangai ema ka thalel ngoi mai bok a thi nuwa thleng khan adam le hi ka be sei tla thina ma se a tharau me win ka ngai zia le thlak le na te riani om taka miron zon ta ka chuan ka ngai lo chu ka ti lowa ma se irau thla tal ron ti ro ti chu nai lo takani ka soi thiam danang tokin ka han soi ve do nange kanu hi mei thai fanu mai ania ka pai ro chung ko hung taka tanga sei lian nin an din mun po ain thlau hle nge ni ma se chuti chung chuan ka pa khan kanu a ai ngai lowa mangai takina enkol ram adom ram thin kapi min ril dana nia antik ngei po karing kanu chuan kumni mi le kani lai min boral sana kapi soidanin kapa chuan atuar thiam lo hle ni ome kapi chu ama chu omani awangin chutinga kanu boral nuwa chuan kei chu minen kol chu adil daroi maya ma se kapa chuna lo phal hau lo thung hunakal ve zela kapa point lunglen tor dana thiam chho ve zela nupui po achung ten andor na wangin anei vele tangei bok he thilai ro kapi hi aron thapa kapi phalna thlapin nupui po nei le ni ome kapi na soidan chuan alano pangi ma nangma wanga nupui lawa ommai mai tuma atana oi oma baka alung leng lu tuk tu le dam chunga inu ngai renga huna mang tur kha atha kati pui lawani hatia ei point khati lai kapi ril ru thatna le thuthuk na asiam pu zia kha tu nuwa hian ka hrethal zel anie chutianga kapa berin nupui nei ta ka chuan kapi chuan thiam tak mai hian kapa le chung te chu keima minom pui le theinan minodi le ta kapi na soidan chuan kapa tan le chung te tan chuan englai ma nokani arin lo thu te soya anupui nei thar ngei tan po nokani ring heklo ma se ama kapi jok chu ama maya omawangin ompui le chon chhai tur chu mamo ain ti verio sia chutiang zong chuan min dil ta ni ome chutiang taka dil tan na chu kapi bula chuan no pangkum ni le thlatlem te ni chung chuan ka uma kapi na soidan chuan kapa te chung du sakna chu kadong ol lowa dem na tu reng anom lo tin kanu son lo ni ta ngei po chuan afatak ang mai min enani ome hei hi chu adik ngei po ka ring o chan po tun nuwa an bula ka om nuwa po hian ka san na om reng ka hre thlat tawatin ni atoi zongin soitamai la kapa te lam hi anom thei ve miwa wangin kapi bula om reng mai la ka eila inen kim chu kapa ten an tum ve kania min thla thlam hau lowa ka kumalo tam nuwa po chuan aizolama sikul kalte halo chula chuta po chuan kapa te poisa mang bukin ani ka kalni metric kan exam zawa chuan kapi tam lo wangin ka ho chho ngal wata kapi chu ai thei tur zong thil te ka hon sak veya alo lom thiam khop mai ami te roin adu ang takin min mu pia theilo ti chu ka hria aruk chuan na chu kati veng ani min ngaya min thalelem tu kapi hian kei atupa a choilen hi adu anga chiang le vein min mu theilo bani chu kei ngei po hian makawa hanti puite lul mai kapi ne na kan soi tamber thin chu lo tling takin lekha ka zir chua ka nga sarkar na te ka thobe huna tha takin kanin po ka sanga ka hlo manga kapi chu chom vein nupui fanau kanei huna po kapi ngei chuan
minum sak thi nanga tia kan du tu sam ve thin zan tin khum lai zola kan ti tinuam tu chu zoi muangin atham ral tar ye ri chu ni sia kapi chu kasun lo ka ti lo thei lo kom bo san chung khan alung leng em thina ka thalak ngot po enina keng reng thina bemol molin amut na po alu kham hnuaya ada thina ni ome heng thu te hi hetianga adam lo ti ka hriat hnu chi a hi an min hrila hremhmai la chuan chu tiang khopa min ngai tu kapi chu ka zirna zong chol sana anun man hun chung rei lo te tinuam tu le limna petu tan kapan wang tur hi ni ale chutianga ka ho hnuwa chuan kapi po a hlim ve hle ti ka hre theya abula chuan muin kan ti bor mai a pe changin eng mo halo sei ve thina ziak le chiar ka thiam tira ka chiar fo thin khwal zin le savom thon thu te chu ka chiar le a engkim mai chuan lung chu ati leng lok te ka chaw tanga zan thum na ni to chumi zana chuan thlia thobu vu ka in leng po in khatin kan nei kapi po thimlima tangina har le to lova amar po kan mulo le zau thin chutianga ni mek lai chuan zandar ko ve ni tain ka hria kapi ar budlai ar chhira omte chu anron ai chiam mai tlangwalin leng le pathen khatte chuan anwa en via thuai bok engma ni lo ve tin anron lut le maya ma se chutianga anron lu hnu deuh luka chuan in hnuai kapi munna zona tak mai chuan ar chu anron ai le ta vak mai makan ti wange thil dang wang zo ka chiang chi alowa kan ngoi da khlom maya patlingun pui po chu an thudu khlom mai ma se ar thoma re hnuwa chuan mi then kha chu an tlan chuak le hnuwa ar reng an mu hau lo thu chu an ron soi chuan makan ti tlang hle ti kan hoi rek dana chuan a hriat mai ani arana ya tanga minute nga po anaran lo tia chuan kapi mar chu kan mu zo talowa atho chu to mak maya hun rei tak kan ko health workerin abe lo nuwa chuan athi ti chu kan confirm ta ni adam le mai be sei taka kalo thireng laya chu tianga athi ti anron soi chiang ta chuan minwa hantina kherem momal reng ka hrelowa kan vui lai te thalak lai te chen chuan inti harfi mc khan engma chiang taka hriat ka nei lowa kanu son le kapa ten min nema kaunau te honen min ti hlim sham an tum poin chung te chu ka hre roi chawani e zana chuan in ngak tu kom ve mi wangin tlangwal te chu anron riak sapa kapa chuan anin lama phei turin min ti takna kapi thlan nga thleng tal chu ve katumani baka hein hi kapin katan liu da vea an chiai mo an thai mo ka boi lova adam chunga aro nei ve chun katana da chu a hlu ka ti tok em ani zana chuan tlangwal ron riak te jinga chuan kamu ve maya min ngai tu deu wangin kanau te then khat chu kapa in ron hruai phei ve in an ron riak ve boka zanlai vela chun ka har lol maya thli chu thobuk bukin thlan mulama tang chuan ui chu an ron bau chu mai bok kanin lam chu an ron panzel ni mai chuan ka hria kanin zona chuan ui rol ho chu an thopa top chat maya kongka ari rak maya thiwang mai maya nga in kalangai sak du lem lo ma se le kelonga pen ri thlep thom ka hriata ka chuan launa enge moti tak chuan miram tuam ngal maya ka khoro der mai chuta kapi nge mai chu kan phumna akor kan hak tir ngai mai kha hain kan pahnia kan munna thin khum lampan chuan akala ke chuan kalo thli rengot ka hlawem ema kamit kala son ngam haulo bani bere parda chu kewdek dekin katupa haulo mai kapi chuan atia ama mai chuan aron kalamo ka ti lain anuwa chuan kan khopa tho kapi thi ma thi ve tho chu alo ding ve reng mai lo ni chu pala chuan tlangwal ho jinga khuan amu ve ni lo mo I hanen te ang anti mai chu kamur chuak chuai thei chu ve le kapi nge mai chuan mai dang war pak mai le mitmu dum vek chung chuan kalamaron hoya chiang takin kanin mel taran mai le ka jam chian na sajia mai khao hetianga kanin chung hi second song ve la etling hialin karinga kapi chuan aha bal to ti hriat tak chuan miron lui war maya
อันดำไลนี่เสลังจวนกะเหล่าโดนเหล่าเตลุนเนนตัวนามีเจ็ดจูอามีเดดานจูอดังตาสารไม่เล่เหล่าตักกันนี่กะขวรหลกมายะกะมิดไวจุมจุมินกะขมหูจูอธิมทุดมายะกะหัดเลเมวจวนกะปายินตุนมิโลเดปะหลังวันหูจวนมิโลหัวลชอบไม่บกกะปาจวนอีรูมนัสลุตุขานมินติมุทัยลวะกะรอนเด็กชินเจ้าอีขัวโลสิกนัสมัยเสียอโลตียะทิลเฮงจูเองมากะสอยดูเล็มเหล่าทงเฮมิตูกะจังฮิจวนกะปาเตยนามะกอมตัดจุดเรงะหลังวันหูโปจันนี่อันเรียเลนัวเกยเบรกอมตักเหล่าวางินอันปุชวกตานี่เฮมินัวเฮียนกะปีฮีกะมุเลโตหักเหล่านายินคำมิจานะกะมูตานิโรกะดำชูสอยอัดลิงเวตังเอโดนันอีฮีอตบนานกันกมชักเตทิลตนฮีกันเจ็บเตลเวเลสามเตอังเฮทิลฮีอันเหล่าเจ็บงารงาระกะปีนินักกันนินลัวกันสักชัดโดนาเฮียนอาศัยชวกจกเงเงนี่อาศัยดานินหันสอยตามอีละอีปีที่จานาตะคานกะชุงเตจูอินินลมาอันอมเวกะเกมาจวินซิตติ้งรูมาทีวีกเอนะอินอาร์ไอรีเดคะเชเวทไม่ละจุดยังอินกะลงไอสักเตวักเลมโลมาเซอารันไอโซมาเรตาคานกันกงกาจูอร่อยหงรบมายะรังตะกะกะเวนไลน์กันรุ่งกงขาดจูอร่อยหงเลช่วยไม่บอกมักจูกติเดวกะลาวเวเดวตัวจูฉบะกันรุ่มาจวนเกลบะเป็นริชัดเช็ดโถมาริจุยะกะลาวเดวบางจวนกัดลานชวกทุตาอินินละมาคานมีอันตำเดวปกติอินกรอนลานทาเวตารอยไม่นี่กรอนเทงเฟลจีค่ะอีปีที่ตีกระเรงาละกันอุจวนมินโฮปุยนไลวาร์ตูจวนมินินเสียมปุยะมานินอมงำเฮกเหลาเล่กัดไลวาร์เวตัดชักไม่นี่ตีน่าสวยมินเหลาหนุ่ยบายหมวกเตยโอเล่เฮทิลฮีสวยชัวให้กระดูง่ายวักมีอะไรวะมาเสตุนาจวนทิลตนตั้มตักเตะกะลงง่ายทเวชีนะมีเสียดานกันมังเล่อาจุนจุยเวทวันนี้วางินเฮกทิลตนรับทักกติเอ็มไม่ฮีกันสวยเวโดนันนี่ทุจิยักมีกันอยู่แล้ววางินตรงคำติกเราเดวเราอมันนี่จวนไงทักด่านตกมีเราเทียมสักไงโดนันนี่กุมสังขจักวสมกัวปกัวได้ตัวทิลเทงขานี่เกนี่จูนุลาโฉจันเตกันนิเวตัวกันหวังไล่จูกันมังโฉเวเมกเจล่ะจุดที่ไล่จวนเบียลปาเอ็มโปกันละหนึ่งไงเรามีปาเลมเมเชียเตจูเทียงหิมตะกินกันอินกอมโฮเดียลละกันเชียนเตเนนจวนเทลวินอตุกละมาลุยกัลกันรถเวียกันผูดล่างดัดขบมายะกันตุมังเงยจวนอตุกเราเทนจวนกันอินเสียมสังมายะอินหาคมนัตัวกันตีอาจวนอินหาคมินกันกิมจวนกัลใจกันเรละกัลกงอาเตจวนอินฟิยมินกันนุยโบกะอาจางเลฟิยมถูเตทอินกันขัวปัจเชนขัดอันตรงด่านเตจูมีปะฮวินันหันจิรฟิยมากันนุยปุยโบกไม่ลุยกันจุกเห็นจวนเจนพดกันรถมีปะฮวจวนลุยเทียรินเกนี่รอจวนกันโลปุยเล็มโลทงลุยันเทียนัวเลยอันเจ้าวะมินปุตีรเวตัดหงเลยกันดาจวาจวนกันรุกเกนจูวอินกันหลันโปอัตลาเวบัดไทยเฮียนี่กันวัวนี่เราเดาเตจูมีปะฮวจวนมินวัวสักเลียจุมินนัวจวนสังอาจูอันรุยจันตามีปะฮวจวนงากรีตัวมินตีวางจวนกันลงงากชับมันเทอันตีเวเลียมันงาตัวจวนสังอารุยรอนหลังเตจูกันเราก็กวนหมดไม่บอกเรื่องเราเตะมันเทอันรันตีกันตานลุดหัวยกันมันจุงไม่กันจิงประคัดจวนอารินจุอัจามโดนจันทัดไม่สังหาข้าเราว่าชูมรูตีทิ้งพมินไม่เช่าจวนไม่กันเชมถัวยลุยก็มาจากกเลยนาดังเตจุลายินสังหาเนินจวนกันชุมบอลบอกกันชุมมินโดนเจ็บตีอาจวนมีประหารจุอันรันชาวบ้ากันมันเนมตัววางินจ่อยอันรถงาละจังยันนาซาตินกันจะฝุ่นกันพอระอะไรสังหาจุดาอินจีกันนั่นละมาจานเนนสีหลวมมินกันไอหมดไม่กันปวดหัวจวนสังหาจุกันหันเอนะตำกันติขบไม่มีประหารจวนอันลุยเทียร์จุอันเชียตาตุยเจนจุอันรถเลตาตุยกันเจนเมกลายจวนก็สังนาบานปาร์จงหูอินกันซิงมีปาปะขัดจุมินลักสักตัวรินกังเอนะอันนี้จวนเองมาสวยลบินก็ว่าหลอนจุอรัวตามายะ
naw ban lo tuma pharmek lai chana ra chu pelin aron tla thata ni tuya tlak lu ma chuan aring bil zong ko pang lung to lo ta tak chuan in soin tuya chuan aron tla lu ta me che ho chu kan lo tre thot nge nge mi pa ho chuan an wa leu thuaya an wa chan chuaka ma se hin sona khan aring ru chu aso thlia kan nge yang alo thi fel der to mai arang taka zual ko in tirin kan lo ngak thap maya ke in thiam lo fal hle nge nge ni ka thian te chuan min hnem ve bok ma se ke in thiam thei chuang lo wa kho thim do na chuan rong na tur te po an ron thlenga kan in zon ho ta ni ke ni po kan thian pa te in lam tlo zetin thil thlen dan te kan soya aruk tak chuan in thiam lo tak ka ni zana chuan tlaiwar tura in siamin ka thian ten miron soma kan wa thlen chuan a chung te lam chuan kan thian pa ruang kel tura min tia wangin kan wa thu hnai ngal boka kan thut pel nu loka current ron thima bedroom san boy pui lai chuan apan re ka chuan kutbo de mai hian miron mera wang mai ka thian te chu tuimon ni ringin ka do ve tuk maya bedroom san ti en ma hrit chuan min thla an ti en china chuan kan mi thipa chu a che zu chuan ka hretlat mai ani chu ka mu suala nga in ka ban rek chu kanin wanga alo sen duk chu ru thei nia kausan lama hruai tu in tong trai na man lai chuan ka kora hian tuimoin aron podle sek sek maya ka han menga ka thian te chu kan nena an lo mai mi ching vek mai si kan ruang kel ka zuk en chu alo meng ko mai ni chu milong lui voro vur mai boka ka hlau lu tuk chu ka khor ngot ngot to mai ana men ma chuan kanin en renga ti thei o me ana men don tre pa chuan thiang mak chuna om le ta ke ro chu ka zoi nuk ti bak hriat ka nei talowani ka halle chuan ka thianu te na ka lo mu renga ka bula chuan ka thian te pahni alo om ve reng bok en thil nge thleng ka zo chuan ni khuwa hrelowa ka om thu mi lo hril thuaya a chhani ro min zot lowa ka soilem lo bok kha thil zet kha chu tuna ka mi thla le mai po hian ka thawa hian min lamana min rap dan kha alangai rengani tharau ka bia bai siama si ke he thil ka ton na hi ala rei lowa kan khuwa ti mai la kanom na tak chuni to lo ma se he khuwa hian kanu le pan pianga ke ni po kan man chuan kan ho ve fu boka kan khuwa dik takani tin ka soi thin tin min khoi kho chuak nge ni timin zo chang po hian aizol ti lovin he khoming hi kana lam trang thin ani thu hi ka soi kwal ve tu athiam lowa ka han soi mop mayange trung khat chu kan khuwa mas mang turin ka unen kan chowa kan thian te chuan kan thil hon po anu chang le far to mai in sum ram tu le zan lama spot na tu lo ngai tu tura kan ti wang chuan kan in dang thei ta ram rama zana chuan leng tura miron somin kan thil hon chu umli lai kan pai chuaka school lama chuna chi to lo tin thlan mo lama chu min hruaya kan thlen hlima chuan a vo ema wangin no thum na thleng vel chu kan han tla ngal tliara alum deuh nuwa chuan ti pain kanin chho tan ta ni kanin hnem deuh nuwa chuan ka kai wak don ti kain hret huaya in ti har pain ti in thlan muar si lam dewa chuan ka va phei ta da ya ka va kal tum na ka thlen chuan thlan phena hian mei chia pakhat hi alo thu ve reng mai ka phu deuh zok nge ni hetai ngei tia ka ti chuan miron en wata hi ka ina lo maron tia in ti hlo om vak atuma nga in enga ngai du lem lo chuan om na chak luk thana chuan ka thu ve ya khongai chung te kan ti le a mei chia chuan min chang lo wa chuta kan thian jinga pakhat chuan miron awin khata kha ni ngei ti i phun bulbula ram hoi lau lo mi aron tia chutianga ka hoi sok chung chuan khanu kha alo bo mak mai kan pialama chuan thlan chu la om nuala thlang lama la chuti bok chutiang me bo tur chu ni in ka hrelowa ka thian te chu outdoor turin lo phei turin ka tia an lo phei chuan thil thlen dan chu ka hril zung bok chuta ruilung puam ti taka kan han zong tak taka ma se thlan mol pum pui kan zon chua po chuan tuma kan mu hau lo nia ka hlau hau lo na in makka ti khop maya tu nuwa ka ngai tu le chang po hian kan hre chiang a viu wani
ke kordum achung lum ninge tu le hudi ha lukhuma khum bok ka soi chon le chang point tharau ka bia ka ti mai thina hlau om lutuk ni lo ma se amak ka ti ma karon soi ve ni e Ros parvar bai zualte khiang te ole he thil karon soi tu re hi hlau le arab takani shan lowa ka thian nu le ka mangai em ahun nunga thil theng lungchia thak tak ani jok ma alungchia thak rual hian amak danglam ve ma chumi wang chuan ton hriata hian telbe tlak nin ka hria karon da ve roi mai don ani e zualte voin chumiran som ro marsi chun ron tia enga tinge scooty chiami ka ti chuan chhana chu ka dong to lem lo kain silfai thuaka tuk chuan chu kai ve danga la ka scooty chabi chu lain ka chuak danga la marsi chuan anin ko ta chumi lo ngak ring to mai marsi chuan scooty kha chu gara sa pada ro voin chu kein kalang alo tia nerasakin engwangin mo kaloti hu mai ke kalte hi hrisel ka tiang chuan mai photte atile rama athuang chuan ka ta phota college kan thlenga engma thil danglam ka mulowa ke kal chu engwanga du thut nge ni po ka hre chuang lowa marsi la chu ni dang zong ain amut chu aphu ni mai chuan ka hria anui warawar reng mai akho sajia chu makati hle maya college bana chuan kan panin kein kan ho nak maya marsi te na ka scooty ka da dai wang chuan kanin zui ho nak mai taxi stand kan thendon tre pa chuan kong en lem lo chuan phone ka khoya zualte enro marsi na ron teri chu ka hre thut mai ka phuzok thei ke chu kongsi lama chuan min nam son dor maya marsi chu lo thal reng mai rang taka au chulin ka pan na ya thisen chuan alo bol noi mai ka mu chuan thil thlen dan chu ka hre thiam hala apoilo o tinanui lui sak maya amit chingin azoi nok mai bok damdoin panpui maila athi to ti chu kan chiang tlang viawani anin kan thlenga thil thlen dan te thu chu min thong e ma mimal takpon thil ka soi theilowa tlaiwar zakin ka thian nu chu ka tra ni ber mai atuka chuan kan vui liama ka chau ema wangin kamu hilve zuaya kamu manga chuan marsi chuan korfual war lo ha minlo nui sen mai kamoi tiem alo tia makti tak chuan kalo en thung kalakim lo ros parwar thiakla ka thana khan iron da don nia tin aral tar yeri mai ni ke po chu har zokin ros parwar tin ka phun chuak hloi maya ros tak aparwar ngei chu marsi thana chun ka wada ta ni chumi nu kamut thil le masak bera chun marsi chu kam hulia kalo mezualte tuna chuan ka pham kim ta 3 milo nui war mai ke ro chuan engma ka soi thei mi alo thung ka har le chuan kamit tui chu tla zoi maya ka thianu ka ngai wange po ka hre chuang lo ma se kamu manga khan aroin la le ngei ti ka hria he thil hi amak ka tia karon soi ve ni e kanu ni thum ni ya ka tho leang bai rc a hul kumsang kha zakwa samsari pathum khan lung le atanga nai te wan ne khuwa chuan me cheno pang nal phak zuali apa pukwang thuama afa pasari te jing amilai ni in khowe le ngaron hu ve ya ano panlai tangin nu le pa thuoi takle ko ran le khotla nga po apha kang to ka in mang le mitai matakania skula chol nuwa puan thoya zira a hlo tlingin ama tho chuange in khol po ale nge ni ama hi pathian trimi takni in khodanga rongbol na te po pastor le district shwai tu te zuin ain mang ve khop maya kumsang kha zakwa samko pasari khan a rokna chu soi selin athil ei lem zong te chuan na tin sheumati bikriyo maya dam doite hanein dam le mai tur an nga ya ma se thatlama pan thei tak si rawa chuan lung le ya chuan civil hospital chu an pan pui ta ni ti chuan damdoina thakhat don thuak anom nuwa chuan anunna chuan chel talovin November ni somni pathum sangkha zakwa somko pasari zandar sari le achan veya khan boral tani nulalal fakzule hian hena chung hian pol tu nei rengina in soya anu hena po
kanu pathian nen kan leng du na anuam lutuk tina hril nge ni athi don haya hian anu hnen a chuan kanu pathian in puang turamin ti hi ka puang don nia ati thina ma se nu chuan boite idam huna ilo puang em don nia ati ve mai ni na nu chuan a soya ma se thatlam chu pan thei si lo nakina chuan nu bula chuan heti hian a soita kanu nakina thiangin kaumanga ma se ni thum nia ka tho liang lomang ang so ka tho lo ni chuan mi lo phum chau don nia karuang an phur thlang na tur gypsy pahni po anron pe to nia tia ati zo chu amara chu hom lo tamai ani asoyang chi chuan an mel hria te po ni lem lo te chuan gypsy pahni in an veng awan ne thleng chuan phur thlata ni arwang chunga pa chuan hei kan fanu hian ni thum nia ka tho lianga ka tho lo ni chuan mi lo phum don nia ati awangin kan la thilo ve na thok le ram riak tur te po in na tho te kha thul su atia ma se mizo te hi kan tlom ngai na asanga zana te po an tlai war pui ta thak mai ti chuan kausan ho ten hei mithi ani tlat maya kausan ten dan kan nei sia kausan danangin ibui phot mai te angu han tia Reverend C.S. Pachung an vuin thim thet a phum ani ta ni arwang hi phum lovin ni thum ti thei tur chu nga niya ma se adar karang chu ni thum atling lowa he thina hian zoram ateng chuakin mun sang sanga tangina ruang hi andon enna sa le ni enga po chu ni se nulanal phakzuli hian magtang namna tu ania khati chen om si arwang kha aring chemi lowa ataksa kha mithi taksa ang lovin kuanga da thleng khan alawot lobani ataksa kha alazoi veka akele bante ala thlep thei vek bok asam kha metila ari theya asam kha po thlakin taksa letina ala bet theya nulanal pakzoli thina hian zoram atuam chuak thaka mi pui khati zauza le motor tamdanem em kha thilmak takani kom chak pitar bai ma oma chong tho hunrei takanita kan kom chakin kan lo lain inate teu wangin komcha lampanga hian karum tur kan sakbela kan kom chak pitar hi kan sarina thia mian lom vak lo wangin khohar inria kan triak ma zanda ni vela hian ka har zuk maya kom chak kom kar chu ari ruk mai kom chak te bang anmut na zon chu kuta ben thok ang hian aria chuta chuan mami ka khu hare mai zanin chu inbula kaloriak ve mai teang tin adam laya awodik tak mai kha hairu lovin aron ri chuak ta phong maya an chang mi alowa light on katuma current chu omlo le zela thaeng noya chuan chhum lewak chu azing pachuai mai karum hi phua chop tak ani awangin abang ong sial sura tang chuan po nambo rok om dan chu a hriat theya afa te chun an chang mi lowa keipo kamu hil zui mai ngam ta bik lowani are mai dona motina kalain atu zana chuan keima chuan tension min pe nge zanlaya chun ka harle tatlat maya silipar buna kepen thom hi zoi mongin kongpui tang chuna ron ria kan tuan lai lamaron nai zela kan kong khar zon haron thlenga are dewa akal leya kan komchar ekin lampan chuna chuka aron chho leya ka kong kha le kan kom chakte bang inkar hi fit somvel chawina in latani chuta chuan ama zanang tho khan afa te rum zona bang chu azut leta mami ka ngai to lutuk chewa zanin chu inbula kaloriak ve te ang aron tilea afanu chuan kanu min ngai to du su tina changa eng mo chu an soi suya ka han thra chiang chi to lowa ti chuana re le ta dai mai ka hlaudeu wangin current po of lovin kamu kha niya ma se ngai te bokin current chu om lo le tlat mai bok sia thau ka ngam to big su le hetiang hian azan tin deu tho afa te ron kan zi maya an soidan chuan afanu hian mutna lo ki an thina ni ome zan lama thom ka hria thin dan ka chung te le thian te hna ka soya thian bazao phei chuan nang hi ya ni lo mo eng tin nge tun thleng ilari ngama min thia kan ni vel ni chuan chhun lama an lo re langin sitting room a thian then khat nen an menga an nu lo kal hun chu an nga ka
ngai te bokin afanu chu aron beleta afanu chuan no min kal san to mai ro thenam khobeng te po an muhil theilowa an mai za to e ngai tu kan ngai lo ikal na tura min kal san to mai ro atia engmon soya an pa ber poron tong chuang boka engen soi hi hriat beka har deuh thina engtin chiange an ti ka mu ve tlat box si ma se chu tinga narta ka chuan an kong ka puizon atang chuan zote hi voile khata aring em mai chuna trap chuak ta phut maya koruam lam zoina trap thlawon von mai chuta tang chuan thomeng ma hria zui turom le ngai to lowani ataka tong ve lo tan chuan thon thu ho lamang deuh ang chuania ma se ataka ka ton lai chuan ka hlau lo big mi lowa ma se mani khumari ngam lo phaim khachu ka tlom ngai lui ve tatlatani chumi nu ni engmo zat vel niang chu zan khachu kongka kalo kal theng hil pekan yang engtin tin mo anron soi hong jok poni mai thei kan veng tlangwal zurui thenong veng tlangwalin an lo soi sa kan ne naron zual ko tum malo niya zandar som pani vela hian kamutui lai chu ngoi rengin ron tap dun mai tholen phela chuan lai ta thim bok nen ama thil theng vel nen ka har zuk chu ka phuna sangai mai ama zok chu ron tong chu ka bata nilo phe silang chuan aram hoi kam ho ve ta mo ka in ti hial o me thian padiela jamesa in ti bok anu boral tum hian khoharin riak ho hian jingkara thoman ria tho chu an soi lai laya khuang pui chuar kha chuat laya aron tlaringot maya sajulian pui hi an tam nutuka kan tiliam ve mai ani keichu kongka pui sir chia kamua kholum lai nia wangin tu ber kan hongdar veka rale lama street light hian in chung chu aron chuneng phut maya zanlaya chuan in riak ho chu an muhil vek thung keichu muhil lovin kaming renga zun chuak zung tur thon mokatia kan ennak chuan bedroom zone atang hian amani loka kan huiliam kan thian pa nu ngei mai chu zoimuang chunaron kal pheya in riak hawin kar chuat ola chunaron phei zela kamutna bol kongka pui zona chuna ting taring mai le kongka pui hi ain kalawangin achuak theilo nge ka hreto bik lowa reide udin nuwa chuan miron thut pet tamai katal phuta ama po tho ve maya min thut zui bik talowa ka thian telam hoin asai sir zone kain leta kamujang thalngam talowani atu jinga chuan khoharin riak ho chu anin puchuak ta sup maya khoharin riak ho hi alo bera zan thum tal kan riak ani thina ma se tun rum chu dan dang tlat mai miron zen kapona ron lim ti vel ti chu tamem ema pathum chi chuak bang kanita sia thian pa ve ngoi ten lo ni box hi nom lo ti chung ka ni chu kariak zui ta sha mani